PASALTHA THANGLIANA then som thum pasari na ziak tu Vincent Pachuau lalkuang ru maro rel fu lo em chu tlangwal zong zong atir chuak ngot mai khani ko chung veng tur tak nial po da lovin tlangwal aral kai chin zong zong chu tir liam ngot mai sia July chu Amazon bertelain rem changan manga lalkuang ru ma hi dem ngot chi poni love mishing te hi hlau na le chi ai nei min he to chuan fing takaro rel hi a har thi na ni buang pui pasal tha le tlangwal te po an kho chunga poiron tok tu te le an upa zong chuan dai velan fanga an dap chip chir viau to ti po chuan engma mun nei si lo valu pa le pasal tha te chuan zau zo ga zon an rot le a in then darin an khuwa tanga choma chan ve vel kal tur huam chung chu dap chua vek an tumani chu ti ngan pen chuak tran deuh chi ti chuan mar lam hoya kal te chuan tre chul thoman thetha arang taka panin an tlangwal chin an hriat lo pathum te chu thing zara alet lingen an lo in khaya pasal tha chun vela chuan tu te thil ti nge moni don le a ti wang mai ruang te chula thlain tlangwal then khat chuan kholaman zon hoa ruang zon tu ten khuan an thleng chu an meng bial ko mai an khuwa in engemaw zat chu lo ka nga tuala chuan thisen hi lo bonia nuai mai boxi in kang tela chu lo la khuvung vunga chu mai ni lovin an lalpa ber chu a thi zinga alo la tel zuya tlangwal pakhat chin ngai tu har thutin an valu pa le pasal tha te hril turin atlan le ta khatia thangliana te pilbo ta po kha dailam panakalin an chuana tur khan chu tlangwal palin an lo veng tlat maya a veng tu ten hel mai na tur chu am si lo zam pora chuan that vekilani mai tin abula lungtum kutum tiat vela lian tur chuan chara an vom fuwa maya natua rak thot ari chuan zui ngalin ami vom pala chu che tho zui thei tur chi ni lo atu khuma lungzum lai tak chuna zuk fu chia mai sia a mel or mai ni a thian te chuan lungron thlo chuan alam chuan hoi vatin engma mun nei si lo chutian hoi boi lai chuan an hoi lo nalama tang chuan mau fe ron thlok chuak le a pahni chuan dula mau fe bur ngurin an hlom nok mai pakhat lahim chuan a thal chun lek chuaka ka mai tur chu mu bok si lo a thian te pathum a kiang an let to sia meng a de urwai chung hian tu te ngei ni mi doi se pho ronin lan ta cheu an ti ve ngota a pia dewa nim che sata mu chuan arang taga thalfang chuan an kapin fuero chu nei lem lo a thalfang a met bet le don che ti chuan engemoron rifua hi hriin an hoi chuak chu atlai ta a shoka chuan chem hriam zet mai hi aronin ba ta a shok dom chuan thing hokin thangliana chuan aron pana a chem komfonga vuana an phi hroi mai zong a por tur mai ni khan veng tu ten da that fel ta ka chuan man mo takin aram lampan chuan an kala ni van lai zol meu chuan an thleng thui hle to mai han thu chol wangin kal le tu man ding chia ti chuan tu ta ngei ni ti thom an hrele ta thom lo chuan lam chuan hoin mi panga chem le fei huma an lam pan chun hmuwa thangliana chuan an thom a hrei lo chu magatia an thom kha hriat ngai na om lo hrimani an chol na mun an thlen ma khan an ni chuan an thom hriin an lo chang dai to zoka tu tengen ni hriat chin an du wanga ronin lan lo mai chawan ni thangliana chuan a thian te chu melin amit kawan san aka chu chuan thil tam taka soya ngoi renga an ma ni ron pan tu te chu lo mel aranin pakhat chuan in ral thuam te ka da tharo aron tia zam pora chuan nangni ponin da thabik chuang hlei nem le alo ti sia engtin moi tia ka kho pop mai tur chenio aron ti chuan zam pora chuan ingam chuan min kho la ti nia i fein ka taksa thlen main bung thuma ka chuam hanang che alo tia
mai chuan le tia feiron kho zok ta ka chuan zam porakut po pheve zokin fei chu a chem chuan lo dang mana chu vele thanglian le za chi nga chu dok zokin chung ho chuan bo chilta thanglian chuan vir zok pa hian a thun hiama a chem chuan vai kual popin tre thot thomina zuya din chuale pa chuan an person le nala chem hriam takina dar churan thoi ve man tlat mai zampora po aron kho tulama zuan zok pa chuan a chem chuan vaya ma se a vai thel tlat mai rang tak an vai le chu a thel talova chu tan vai non le sak chu feiron kho tu chu aringa thlep nok mai za chi nga po chuan a chem chu lo vai ve fura a vai thlon vek biglo buang pui tlangwal te tan chuan mualzol ke te le a thian te chu be min ni lo ti hriat tak hian a tam zok chun tre that mai chutian in be thom chu buang pui tlangwal then khat chuan an lo hre phak tlat maya arang taka thom om nalama chun ron tlanin an thian te tlumek chun ron muwa ring taka au chungin aron bo ve tani thanglian te thian thum po zamna tel hau lo chuan an lo tang ve a an che rangin an kut thla ka dik boka an chem chun vai thlon meu lo ani atam zok ma ni se buang pui tlangwal te chu a chan chau zo kan tanga thanglian a chuan mengthi pram chung hian lo hnai teu in lepral rai mai te ngole ti pa chuan dok zokin pakhatin a ngong zona chemaron vai puat chu lo kun sanin a chem kom zok chuan adulan pir thler sakhok maya a tre chuai roi mai ni thanglian a sa tuma chem lek chia chu za chi nga chuan lu wai nop khopian lo sat velea zam pora po chuan pakhat chu lo chai rak na samai reilo te a chuan buang pui tlangwal mi som pakhat zet te chu nun na nei lo chuan an tlu kokal nul to maya an ni pathum po an him seng big lo buang pui kha chungan in beina hliam an kol bak an kol bel le nuala an ha ve hle ni turani an mi tha te ruang chunga chuan thuin an tho hle maya thanglian a chuan helai mun hi kan chua san watangai aron thlen bel le lawang ti po soi thailo thisen kan hlo ve nual mai sia kan chau chiat tak tang ma hian pum no pura chol na tur mun kan zona ngai an tia zam pora chuan din hluai pa hian avanuam sak vele alati ham maya za chi nga chuan an nuam vakemoni le ke zong thatha ngai thelo lutuka nuam ka ti zong po ni lowe alo ti ve thunga zam pora chuan kha tak kha lo manom na lai chu alo ti le boxia an ha dam khatta mo ti chuan an mi tha te beng chu hlepin thanglian a poin buang pui lal khuang ru malu a chu a phora a chi vun le beng han hlepin alu chu atlangwal te ruang kianga chuan da an kal san tani ni suk chen velani chuan buang pui ramwal po an pel fel der to maya puk pakhat mi pathum tan pon nuam sataka khosak theina tur chu muin ta chuan rian tum ta puk chung ten ti fai nu chuan thingro fom pain ram huldam doyan huang ang te chun la khoma leng len hun vela chuan zanria po an pe ve ta zanrian bar zo chuan an chau tlang aniange an muzal chu reilo te an mu hil ta diaka zanlai pel hret chuan thanglian chu harin an mei che te chuan tual lea reilo te chuan amu hil vele maya var triana chuan thovin anei tur nei ang ten eya ti chuan an kal le tani ron zui tunom ngei pon ringa a chan chu an lalan tha sak miau mai sia thanglian a hian khokhat lallu lak sak nem ta viau mai le ngal ama la chuan lalan ni mo mei thai fa poni se an hlut dan in ang reng mei thai fa te chunga hriam kan lek hre lo ani chuan lalan ni wang kan tim na chan tur ka hrelove midik lo zuareng hi poyan tok tam mai lal phei chu dignan von lo chuan da bo mak zel mai tur ati mai sia chuti lai chuan buang pui pasal tha le tlangwal te po kho chunga thil thlengan an hriat chian chuan an thinarim hle maya man mo taka kho chunga chuan le tin
khuan an thleng chu in som chuang zet mai lo ka nga tua lai te chu uluk takan enin thisen buak na chu lo om niai nuai mai si chun vela chuan khua che ron tho tu te liam na lam chuan zo ta mi then khat chuan lo ko muin chun vela chuan ka zui dona tunge min zui don cheu an ti chuan tlangwal ho chuan an vai kalan dua an ban an phar suo mai ma se chun vela chuan an lo ro rel fu lo zia kha a hre chiang boka kan vai chua chu du maila arem chang lo ani kan chua lai thil thleng hi kan mu veka kan lo chuan pial ra lampan to ma se a tharau thla zalen hi kan mo phurna ni chu wangin tlangwal som panga vel khan min zui ula adang zong chuan khoven pain a tul tulin lo ti don nia tin min zui tur te khan fai sa tam tok tak ak chuak ula engchen nge kan thang don po hriat lo an ti chuan valupa churon pen chuakin tlangwal chak vak deu mi som panga vel chu thlang chuaka a thlan chua te chu in lama fai sa le an mamo te la turin an kala reilo te a chuan thangliana te liam na lama an liam ve ta khan veng tu te ve nam hun an thlen chuan an ni pon lo tlu diak mai tian muin an thin rim chun chek tlak tlaka chun ve la chuan pakhat kan khuwa chin an thrilula kan nuaron liam vele mai ta cheu tin ro chuan rela tlangwal pakhat chu kholama let lein ni suk chen vela ni chuan mun pakhat an thlenga chun vela chuan thisen thang deuh huam rim chu hriain an hnaran lena mun rem deuh laia aruang lo tlu kokal nuai mai chu hmule ta magati hle maya an tlangwal te ruang nge ni ti hriain an lalpa lu po an mutel ta boka an thin rim na chuan vana tong tak mewani chung ruang te chuan thei anga da khomin lungan vom nan ta chun vela chuan van vada ka khoi hmuna po kal ro ka zel don chewani tiain tiam nu chuan kal zain rel le ta zan po mu mang hau lovakalin an nuzui la chu mei cher e nga ngot chuan a chiang si lo an duang chuan an zui chak thei lova thangliana zan mu har hlol lai khan an riana pu thlang deu an mei eng hu phaw lo deu chein chun vela te hian an kal pelani an nula chu mu turom ta si lo an rin kal mop maya khofing cha ma deu chuan mun rem deu laia an thu khoma ta chuan an mutaringot maya leilung lan rual chuan tho lein malam pan chuan an kal le ngat ngata chun vela hian an mi lai te hi zan po mulowan kalarin tlata wangin anaw te chu nu po bi ran to chuang lovin mong kon lam chu pan pui top mai ni thanglia le athian te buang pui lam pana an chuan nu lok khan laldo sanga chuan apasal tha le tlangwal te khomin atuk leilung lan ruala buang pui lam pan turina tia mong kon tlangwal za chuang zet mai te chu an pasal tha te kai hruai ne hnuaya buang pui lam an pan mep mai ni chuti line thangliana te pathum po puk chua sanin mong kon lam pan chuan ken chepa thui pon lakal man lo nu thar tak an kal la tur lam hoya kalan mu chuan thangliana chu nui sak mai e khai min tu te an min makhal tlat mai an hnung lama tangin phil ngau mai ngo an ti chuan zam pora chu phur le hle to maya an liam po hre chang le to lo an nu mu chuan zui ta zo ka an riana hun po pal chuakin an sul nu tang chuan zingan chuak le tien hria thangliana chuan a thian te chu man ho tak chuan kalpui dorin ni van lai zol vela chuan an mami tenen po anin hlat vak to lova an thom chuan lain hre pha lo deuh chau mai ni thangliana po hlau oma hnai ti hriat nan a ti hrol te chu phule zai to maya heti nga om hi chuan phim khurangai to ti po chiang ani heti lai hian tro pui khuwa chuan an upa ni thin chung lo ma te chu mual zol khuwa anin beng belti khwal thu thanga tangin an hretlat maya an lalngur bula chuan ako sak thin dan chu khodanga an lo soi tlang thang mayang ti chu hlau sia chung lo ma te chung kuan nalama sapui na ti hlum tak chung te chu ko khoma thiam takin arowarel puitani
sapui la kanun chan ta te chung kwa po an thin urnan u botan me kani lain chu chuan ti thin rim thar le tlat mai ma se mualzol khuwa chuan mualzol keite an ti mai pasal tham hing thang zet mai le athian ten omani ti an reve sia apong apuelu chuangot chu thilti chian ngai lo lalngur bula chuan engpo ni se bengtharin malak dan tur kan ngai tu don nia karo rel na khop kham lova aru garala ko chua san tu te hi muangan len reng karem ti love chuta chapa katlangwal fel tak tak pathum ngot mai nunan chana hei hi kangoi bo pui mai don lo an ti chara ami ko khom te po chuan an lalkam chuak chuan trom puani ti a chiang maya upa chalji ga chuan ani chuan lalpa heti hian kan ti mai don em ni kan tlangwal te zinga hian chung lo malu la thei chu fathang olila silai le senu fa lo boxela ti chuan che chuak du ponom mai long mo tian rot chuan lalngur bula chun ngoi vungin upa chalji kalam chuan hoya ati chi lovang chung lo makhan he khuang e hian lamtanga nei ve nual dona khoin lungrwal na kan ti chemai mayang he thili chu aru ka kalpui chi ni ati tlat thunga lalngur bula hian upa chalji ka thuronang hian thuan than ngat sela chu tua pui khuwa hian upa chung lo malam tang hi mi pui azat ve ai tamma turan om sia buaina chulo vek point anin ngur tok viau ta veang lalngur bula chuan man moli tuga thilti thei poni lova khodang pasal tha lo man pek tiamin tir tur kan dap mai ngai ni kho chunga chuan chung lo ma chan chin hi kam khat po soiri lau tur tin thu chu da ta thangliana ta thian ho po malam pan chuan kal zelin thangliana chu film khur to khop mai achan po riat si lova film khur takan kal reng mai chu zam pora chuan aning ta dewa a hui pup mai thangliana chuan zam pora chu rum zet thianan melin zama thom chu to su kan ma son omania atita zam pora in thiam lo deuh chu leilam bi deuh ngur chung chuan ading dilip uk maya chutianga engemaw chen an kal le hnu chuan an kal na tur an pia mual rem zet maya mi som tha zet turin zui chun muta thangliana chuan an en wangin tu ten ni a hrelowa ma se an mani tu ten ni ro chu ring mia mai tlema hnai le hreta du wang chuan chak takina kala zam porala chuan o tian va thong dar vekila ni mai lom ati le cheu to mai sia mautlu khat velan kara om to ti chuan thangliana chuan nim phe na tangan bi dakin an ni chu vaibel zuinan lo chol khomuanga an thu soi hriat du wang chuan an hnai le hreta an tong ri po hretheita pakhat chuan pasal tha kan mi te hi an hnu po kan hmusi lova ke ni la chu kan kal ngar mai sia enge ruam han nei le an ti chuan chun ve la chuan nia kan mi te hi mong kon mi le san ni ngei karinga an hnu mulo mai la an khom na kan ria kan khuan ron che tang chi hian kan che ve don ani atita ama ngei po chuan a thu soi chu ti hlo ting thei don em ti hrebik lo adu tu sama soi ni deuh ber mai an thu soi chuan thangliana chu soing hing phak tlat mai han tum chin ta cheu le a lo ti sap maya tleman tol let lein ro chang sui zum tur chu mel le ta pali panga vela zum hnu chuan an hnai hretin calcium tumin an ni chuan in tin tu meka thangliana chuan an ho tu pa chu da than masaka ngai ti hriain chun velen her tur chi chu a ro chang sui zum chuan an vom zot maya ma se chun vela van nei ni kal tluang ve ni an hnunga tlangwal ron pen chi chuan a lo hlia chu pa hnung zanga chuan thangliana ro chang sui zum chu a bur chat mai a tre thot nge thangliana chuan atuma thelani ti hriain a ro sui zum chuan thlo chu le ngala an eu or mai tre chul chung chuan an dar haka chun vela chuan pen tur zong turin anaw te chuan aw that boka
ama po thingkung phena chon tlum ngalin za chinga le zam porai ro chuan an chhaklem le thlanglama tangin an lo hual meka thangliana chuan an rilru lak pe nan a bula thingbung le lungte chuan a vom fur renga a choldet lai chuan alama thalfangaron thlok ve bok a silai ro chuan lalek du lova aram sri cha sa chuan a bula thang chu fim khur takin a bulam then kha chuan ve ta a mor vuan chung chuan thlanglama herliama a sri ken chuan akal san tak thang buk chu a kha tokin an pot chele lai thina chuti lai chuan a pia deu atom na hlui chaklam sia chuan natuar tre that thom oma an nu loka chuan thanglam dewa midang thom churon om lein a thian te pani che tho na ni ti ria a sui hum lai chuan phi le datin malama chak zetin atlanta thui po tlan ma chuan thing tlukar phena tuimalo tom ping chal chu hmuwa a zuan chil rop mai a chem kom zok chuan vai popin thobor bor thom chuan a zui ngala ami sa pa chu shokau hokin om zenelo chuan a tal bor mai zampura po pakata tukzal nuwa chuan ain thiar filima zachinga po chuan an tomna masalam kha apan vele boka an mani ron tu te chu atira thanglianan rosui zuma vom tenen khan azad vezet an tlutoni an ruai tu chun vela chuan an mani bei tu te chu tam takan ni lo tir ria bo chil mai turem niang tiangai tu na sen lai chuan a sir lama tang chuan tuemo hiron dok zokin a chem chu lo lek kang ve vata ma se ain veng man lo amaron sa tu chuan akut ron vai chua chu rangzet thian chuk zong chuan an vai kul thuta chu chuan ani thutung ut boxi chu a khup chung dewa a chem danglam zet mai mor kom chu ron tlum thoi maya rang tagan phi zui hroi mai zong a khup ru chu lang hok mai ni tre thot chung chuan a chem chuan vai vea ma se vai fu nei lo atan chuan din mar chu har sata ami ma chon pala chuan ngoi reng hian hlam khat vela hla chuan kun deuh chal chung hian a din chila chun vela chuan a chem chun vai le popin a mami chom hun son hau lo hian lo eu zoka a chem vai na pel fel chi ti chuan din mar zok pa hian a chem chu chhozong deuh hian a ron vaya chun vela po lo eu ve zok ma se a chem mor kom chuan a khabea tai mana an thom chu anau te ho chuan hrevereng ma se anom hun chun chua san ngam si lo thom ngai thla chuan an beng an doa thangliana chuan chun vela chu thip zet hian an melin inin rol lo na tura inin rol luya a so khok chu in tur ngam turani ti pa chuan chun vela dul zon vela thun niam thut pa chuan an vai lea chun vela chu lo to hnung dorin a kele lam chu ring thangam to si lo a pai khata thanglianan bo zui tum le che ti chuan nung lama thom risat a ria rualin a thu niam ngala chuti pa chuan virezok pa chem han vain nung lama tanga lu wai nop ko paron sa tum tu chem chu a lu chunga a thlok tlang fuwa maya chuti lai chon tre thot arina zuya sirlama person dorin a dar thoi thuak khian chun vela chuan ron sat vea tlema a che sual teu khop mai a kol nam phorin a chem kom nen chuan an vai tak takale chu zong chun vela tan chuan dan sen chi ni talo dar kau hok chuan a thing thia thangliana kut churon phele zokin a lu chu le atlanol mai a bullo ka nugla tha chi lo adul kau hu chunga lo tlu sop reng lam chu panin a lu chu lak sak le ta ti chuan lu ni khain a man thut khom na lai faya chuna chuaka siam lek zui zel ngain du in ho tu pa lu ne na himdam taga kholam pan an tia an din na kia chuan rosui zuma vom thu an nugla tha chi lo mi pani chu an lo rum ve dat renga chun vela nau te chuan chu au thoman ria chuan an tom na tanga ron chuak phakin thanglianan an ho tu pa lu le
an thian palu khai chunga alo dingan mu chuan pakhat lekani boka tlom thu chak chuaka kholama ki le mai chun tum me lo khop mai pakhat chuan a chemaron ko wa pa hian I thil ti man chui mudonani ti pa chuan ron tlan ngala ma se thangliana bula thlen ma chuan am maya tak thangliana chuan amiluken chuan lo voma atlan lai chu dak orin ain siam rem le meu chuan thangliana siam chuan ron thleng man tlat mai a chem chu lo lek chuakin anin dang ve boka ma se thangliana chuan kut king niaron be si wangin ain veng seng talo anak ru tliak hok khopa thangliana na sa ta ka chuan a tho hoka a thing thin hok mai chuta thangliana kutan phet le zok ta ka chuan a hriat na zong te chuan a thlo bo san ta ni chu pa tu fel che ti chuan aron bo le ta chu vele zam pora le za chinga poron lang ve ngalin ananin nuai tak tak mai zong pui mia takani mualzol mi sang te zong buang pui tlangwal te tan an u deuh hret zong ani e engemaw chen anin be hnu chuan buang pui tlangwal pahnih chia an ding thei ta zam pora chuan a thian te hnena chuan lo ha chol teu an ni pahnih han min be ron te se a ti mau maya za chinga chuan a tu lo tia chem chuan vai popin pakhat chuan lo dang man ma se za chinga kut le lam chu a bekaron risia maya zam pora po chuan za chinga bitum lo zo chu lo bo chil ve ngalin a chem chu khamphei zong hian an vaya a mami chu lo tol hnung hretin a vai tlanga a sa thelani tia hriat rual chuan pen khatan pen ma le pokin a chem chu rang zet thian an vai let lea chu zong a lo bum man talo a shoka zam pora chemain thiawa ta ka chuan a o porop mai zam poranan sa non le sak chuan lu nei talova za chinga po chuan akuk thlu pa chu anaka han chui popin amala chuan an tum le pop mai zong a treru aru to mai ni chuta le zam pora zia tak churon lang le tanta aron thu chil chatin a ngong chu azai hian an zai set maya azai bun nu chuan nui vur chungaron hoi chuakin awan nuam mai tak alaron tizuya thangliana chuan tika chuan man mona chan turom tolove tia abula thing chung hengin vai bela la chuaka thlamuang tak chuan a pak hlat mai ni an hadam nu chuan an mi tha te ruang chuan the khoma lung chuan an vom chil ve nial nualin tlai lam ni suk chen vela ni tong tia chuan mong kon pasal tha te nen an in tok ta an chin tlang puyan hril hnu chuan buang pui chupan tlang tho tur nge ti ten an soi khoma an lalber lun lak sak to tho boka an pasal tham ha the ber tur an that to bok nen kal tlang kher chu tulin an hretalova chuta tang chuan an let le ta veka kara zan ten riele hnu chuan mong kon khuwa anin pal lu ta ahu hova aral be chuak an nilo boka khochunga lu tlangin lal in chun pana lal in an lu chuan lal do sanga le upa ten lo muakin lal do sanga chuan avalu pa hnena an thang rei lo chan te chuan zota ani chuan konglaka thangliana te nen an in to thu te an ni chuan buang pui lal le an pasal tha te tlangwal engamaza thatin khuapon hal sak thawa wanga buang pui thleng lavaron kirlen ni thu chu soya lal do sanga chuan atupa te chu chuang takan enin ole chinga khan an che dan tlang pui khan soi sela ilo ngai thadona ngumhiang an ti chuan za chinga chuin thlasun mel zet thianaron pen chuaka lal do sanga bula chuan an dingin che tan tho dan le lal khuang ru mathil tum te chu kim chang taka soi hnu chuan mi puyan au dura lal do sanga chuan mi pui le tlangwal te trin tir hnu chuan a pasal tha le valu pa te chu ain chunga ko lu ta an thu thap mai lal do sanga chuan kha chinga soi manga khan cherdu pasal tha chu in hnu laron chui le nge in karinga
cherdu pasaltha hi a chanchin kalo hre ve nual towa pasaltha to khir tak poni mela then khat phei chuan veng tu nei an ti thina chu wangin kan mit le beng kan chi tu lu deuh po nga yang an ti char chuan pasaltha te chun lo bu ngata thangliana te mong ko nan in chirlu le ni hian ngal chom lalfa pa le akoi te paruk chuan mual zol khuan dai lut ve chia mual zol lalfanu te mai tlang that zia chuan khuala thang miau sia ngal chom lalfa pa hi kai chu mani in tlangwal fel le chapo lo tak mai nia a mel po a thaphian mai nula du chi mel hi puwa ama hi miti zok lo le ani na chapo pui lo zet mai ni wangin lalfanu tam tak po hian an be seiru ve deuh thina ma se ama hian mel du zong ala mulo nge a thlasik pal chua to ngai tua chuan chung pui nu loi hi a hun ve hle to maya ma se alungdum tu la tong tlat silo kai chu ma hian an buan chak nor vela le an pasal tha dai lo te hruain mual zol chun ron pana lal ina chun lutin lal do thanga le do khuai te chuan tha takin an lo dong songa an hriat duang ang ten zo hnu chuan kai chu ma te po chuan tha takin an thrila in potlang tak chuan an ti theini chutia engemaw soyan rik lai chuan par thani le ro chingi po aron in zui lu ta kai chu ma le koi ten an hmu chu phung muang mai hian an meng kok mai ni lusai khuwa hi an fang hnem ve viau towa ma se chu mi te ang reng mel tha le pian thiam chuan na hmulo kai chu ma phei chuan mitla don hian a thira nor vela chuan an ngok zavin za zela apuan ven chuan siam thangota alo hlim thui deuh nge ni dai lo chuan an ngok le zavin anui ta suk mai alu thak lo pui chuan hi atin a hoi kual hruk to maya nor vela nui zalutuk chuain sum na sate par thani po chuan kai chu ma chun mel ve zokin an mit le mitanin tong chu arang lutukin an la son le ngala alung phu chu phungal zoi mai anin te chu asudup dup hian hretowa mi pa hi lo mu ve nual towa rim tu po lo nei ve zau to tun tuma omang hian voi khat ma ala om ngai lo kai chu ma po bang big lova a bing deuh chu gani bere laldo thanga chuan hei thlenin point la nei om si lova lalfa pa le pasal tha dai lo chu ta hian thleng mai sela midang chu ko pa te na in ngat mai ang cheu an ti chuan kai chu ma chuan laldo thanga thu soi chu a hriat po hremu mal to lo anau hruai te le upa ho in zui chuak tur chu zui chua ve tuminan ding uaya dai lo chuan thiam takin lo thup moi lo phei se chu a che sual pheng phung don ani heti lai hian thangliana te po mong ko na ni hni an cham le hnu chuan kholam pan chuan aron let le ta an khuan pan hian ni herboi to zan rei lama khuain palluai chuan tin kara zan ria le chun tumani sather lo engama zon pa an du boka nitla don suara chuan an thlang dewa sanghalin nor ngek that thoman hriat chuan engma soilovin thom chuan alam chun pan tlang ta diala korten thleng chu ngal rual hian kor kamvel chu no nor phut dup mai an zinga lian ber chuka tumin thangliana chuan asilain leka akap don toimon ti hnu chuan za chinga chuan mel arulin nangman kap zokte tin le lam chu hoita dai maya za chinga chuan iwa ho mai takeo ti bul pa chuan asilai chun lekko uluk taka tin hnu chuan a met puak ta ngal rual chu silai puak thoma chuan an dar huk mai an tlan dar fel meu chuan za chinga ka chu let hual maya arang tagapan nain atil bor chuan an hlepa sangal ruang rap chung chuan lado chun cham zuya atiran muai dai khana lo lian le ngal asa po than hem tham hle ang le mun dangain thiar ko lai chuan tin chulai muna chuan ria bu kan sual chila atuang cha lai chu zan ria me siamin puar takin zan ria chun bara sa chun rep farta tluk mai ni
zan lai pel rok thlenga sarep an vil hnu chuan mut zain rela atuk leilungalan rual chuan tho le in an sarep chuan an urle thuaka ti chuan bom rang ta in an pathum po chuan an phur tok viau mai tu chuan an bar zo chuan muang marin kholam panin an kalta zam pora chu lom lo chuan an nui le vur thina za chinga chuan enge moi sia ta in nui vureng mai le tian khak chuan zam pora chu nui chuak hukin a tui lo ani o an tingota za chinga chuan a eng chu mo a lo tia ani la chuan o sanghal tilbori hle kha karwa ka ei china an ti chu thangliana pon nui phu hok mai za chinga chuan karei le nangzet thi chu i mol hlum lo chau chu ni hi mole mi zinga te kani soile pekange an tia ani la chuan enge mo ka mol na le a tui lo kha ka hreve cha ka ni maya chi thana bor vele chu ei tam lo ila alo fu do na ni hi tin la nui tut maya ni herfe nu chuan anin pal thlenga ram chuak pa ngai ni lem lo boka lado po cham lo chuan khuan lut langa lal in an thlen chuan an phur teng hatin par li ani chuan oi taya khoilam sa nge alo ti chul maya thangli na chuan chinga kun muizar kan zo ani hi alo tia za chinga chuin thlashung hle mai laldo khuai le do thanga chuan eng ma soilovin an fapa chun lo mel ngar thunga uparo ma nga in sum thei to lo chuan zama in vakal na chin te chu han soi teule benga za to hle mai alo ti vata zam pora chuan eng vak ma soi tu rom lo tireng chung si chuan an soi tui em khopa a soi chip chiar le lutuk chu uparo ma nga do theina chuna tlin talawa ngoi te zama a chip chiar deuh ma chu ni in nula rim dan thleng a soi vek kha tul hlei ne mole an ti chuan ani la chuan o chung te chu nuam lai berania alo latia laldo thanga chuan khonge chinga nangan soi mai te zama thu soi kan ngai thla chuan khothim nuwa pogan la tui don chau mai ni hi an tia za chinga chuan nui deuh pat chung hian a soi ve ta atlang puyan soi zo chuan upakhum zawa chuan khai benga watlai vele chu bak mi pache thona chuang don em ni alo tia laldo khuai thung chuan ron erle le thei hi an omanga mo chule alo ti zau chuan za chinga chuan ka hrelo le buang puilal kha chuan cherdu pasal tha kha chu apun man ngei maya tialo changin laldo thanga chuan cherdu pasal thai tiam ni sabuta niang mo a chanchin an soi hi ka hreve to pasal tha to khir tak po ni mel ma se che koi tam lutuk chu nei lo mela phim khur ve deuh chu ngayang sabuta ni chuan kan khua po hi alaron thleng lawang ti soi thei lo ania veng tu nei te khan ti thina an ti deuh du chuan thangliana chuan a veng tu chop chuan kan lo that mai tu la ni a lo ti mai sia eng amon soi hnu chuan zam pora le za chinga po anin lampan chuan anin phur ho ve ta ole tuntum thena tan chuan khati china khan kan du to kanga nizana kan thon thukal lai pakhat zoga topa zanina kha athar kanan da le dona khongai min lo ngai thla sak le theu turin ka ngen chewani